Hope Channel India Mizo tawng ngeia Sabbath School sawihona hun min lo telpuitu zawng zawng te Lal Isua hmingin chibai kan buk a cheu. Hei tun tumah hian Sabbath School zirlai chhunzawmna, a quarter lina zirlai 11na kan zir hun zirna hun kan lo hmang ho leng a. Kan zirlai thupui tur hi tlawh pawh lo te tan rawngbawlna then hnihna a ni. Kar hmasa khan thenkhatna kan lo zir tawh a, tunah chuan then hnihna kan lo zir ho leh dawn a ni. Rilru tawngtai nena min lo telpui leh theuh turin Krista hmingin kan han sawm hmasa leh a che u. Hmasain changvawn kan chhiar ang e. Tichuan, Isuan a chhanga a hnenah, Hmeichhia, i rin a nasa e mai, i duh ang takin i chungah awm rawh se, a ti a. A fanu chu chu mi hun takah chuan a lo dam ta mai a. Mathai bung 15, chang 28, a thu kan chhiar te Lalpan malsawm rawh se. Amen. Aw hei tun tumah hian kan zirlai sawm pakhatnaah hian Lal Isua Krista rawngbawlna leh tin thingtlang mai piah lamah khawpui rawngbawlna a ngaih pawimawh zia te kan zir chho dawn a. Chutah chuanin dam lo a tih dam hei chanchin tha Mathai bu a ziak Greek hmeichhia te Kanan hmeichhia tih te a sawi a ni a. Chumi chungchang atang pawh chuan zirlai min zir chhohpui a tum a ni tuna kan zirlai hian. Chutah chuanin Sabbath chawhnuah hianin Pathian hianin a mite chhanchhuah hna hi suala an tluk tirh ti ila, an tluk hma atang tawh ruahmanna lo awm tawh a nih kha, zirlai pakhatna atang kan lo zir chhoh tawh atang khan. Chutah chuanin Pathian mite hi an bo hlen loh nan Lalpan a zawng chhuak thin a ni. Chutah chuanin hetah hian chanchin tha Mathaia ziak kan chhiar chuan Lal Isua Krista kha a rawngbawlnaah khan Genesaret ramah khan a kal ta a ni. Chutah chuan he Genesaret ram hi khawpui a ni a, rawngbawla awm lai khan khata kha cham khata cham rei mai lo khan Tura leh Sidon bial lamah te khan a kal leh ta daih nih chu. Kha kha eng hetia enga tinge Genesaret-a awm ta lo khan Tura leh Sidon-ah te khan a kal kual tak a, tin khalaiah khan zau deuhin kan sawi lawk nga i Zawhna ang reng pawh nen kan sawi ho atan kha mi zirlai khan tin a rawn sawi chho ta rawm bung 15 hmanlai thuthlung hlui ziak te chu min zirtir tura sawi a ni a ti ta a ni. Israel fate hnam dang nen a inneih pawlh chungchang te rawn sawi a zawng za ka sawi lovang khatah khanin helaia Sunday ni zirlai inti bik te angah khan enge ni kan zir chhuah theih tur niang Lal Isua Kristan Genesaret atanga Sidon leh Tura a Kal daih te kha enge khalai khan zirlai min zirpui tum a ni ang? In sawi ho dawn ang u hmiang. Aw kan lo sawi lawk anga an rawn sawi ve zel turah ngai la, kan lo sawi chak deuh hlek a chu. Hei kan zirlai thupuiah khan enge ni tlawh pawh loh ram te a ti ta tawh. Hei nia kan changvawnah te pawh khan hei Kanaan hmeichhia chungchang te rawn sawi a. Isua hian rawngbawlna tur leh Kan a mite chhandamna turah hian helaia Judate chauh emaw tute emaw tan chauh ni lovin mi zawng zawng amah ringtu kan ni emaw ni lo chanchin than hriata chhandamna an lo chan ve theihna tur atan hian a rawn huap zau hlein ka hria kha laiah khan khang ram a han tlawh pawh chhan te pawh kha I khang mi zawng zawng khan chanchin tha kha hre vek se a duh vang niin kan hre deuh a, Aw ni e. Thuhmawr hmuh nan kan lo sawi lawk a nih chu. Tha khawp mai nia kha laia khawpui het mi Tura te Sidon a rawn sawi te hi Lal Isua rawngbawlna hun lai hi hnam dang in ti teh ang Jentail an tih te a ni. Juda ho ngaihdanah chuan chanchin tha hre ve lo tur an ngaih te kha a ni ta a ni. Kha kha khalai khan aw. Khalai khanin kan sawi ve leh ang heti zawng hian ngaih Sawi dawn ta ila, Khalai khan nga tinge ring lo mite khuaah khanin a va hruai ni an ti ni. Zirtirte kha Isua Krista khan khalai khanin i chi inthliarna te, hnam bil in intih bikna zawng zawng te kha khang zirtirte khanin hrethiam se, khang zawng zawng kha va tem thiam se, rawngbawlna pawh zau zawkin an nei thei dawn a ni tih kha va zirtir kha a tum ni mai in hre khalai khan. Aw, aw khalai khan sawi bel duh kan nei chuan i a sawi theih zel a. Helai hian Sunday ni kan han ti a ni chin a kan sawi khan a thupuiah pawh bial pawn lama rawngbawlna a ti a ni. Khalai khan Lal Isua Krista an rawn sawina eng atang khan kha Pastor Joseph-a te tlangval Amy te rawn sawina eng atang khan kan zirlaina a main point pakhat a rawn sawi tum a chu khang Juda ho intel tel tel lo khan a. A zau thei ang bera chanchin tha puan darh a nih theihna turin Lal Isua Krista khan kan entawn atan khaw hrang hrang te kha a lo kal niin a lang a nih chu. Tiraw, khalai khan han belh duh te kan nei em? Nge Mauhuma hi sawi chak deuh neiin kan hre deuh a, marawh chu mic min lo pek tak ah chuan nia hei i Kanan hmeichhia kha kan han sawi ri zeuh a, kan changvun lamah pawh khan a rawn sawi lang deuh bawk a. I helai kan han hmuhna ah hi chuan nia zirtir te kha a nihna takah chuan an rilruah khan an la huap zim ang reng khawp mai a, Israel fate tan chauh a tirh ni awm ang chauh khan an rilruah khan a la lang a. Chuvang chuan Isua pawh hian a ngaihsak tha duh lo der deuh nge mawni kan tia, anmahni zirtir te khan rilru zau tuna an sawi ang khan an put theihna tur atang khan eng emaw kawng te ah anmahni hrilhfiah a hrilh harhna tur atang khan a duh deuh niin kan hria a, han sawi ve sela a dang te pawh sawi belh tur a awm zel ang chu. Aw khalai bik khan hei kan zirlai hian a rawn sawi ta a ni. Thuthlung hlui rawmpung sawmpanga behchhan a rawn sawi ta. Thuthlung hluia mite kha min zirtirtute tan, min zirtir tur atana ziah a ni, te a rawn ti ta a ni. Khalaiah khan thuthlung hluia mi Lalte ziak te, Chronicle ziak te, Israel fate kha hnam dang nen neih pawlh ta nuaih mai a, a rawn tarlang ta a ni. Tichuan Israel fate kha hnam dang nen neih pawlh an sumdawn tawn khan an bo ta, Lal Solomona ngei pawh Aikupta Lal fanute neiin tikhan i Milim hma te khan chibai bukin a kun ta lawp lawp mai a ni. Khalai khan enge zirlai kan zir chhuah thei ang? Enge ni hnam dang te nen enge ring lo mi te nen inneih pawlh a tih hian enge a sawi tum ni ang? Khalai khan enge zirlai min pek theih ni ang? In sawi ho leh teng u khalai bik te kha. Khalai kha thiam tawkin kan sawi ve leng a. Ni ring lo mi te nena inneih pawlh tih hi Bible hian a phal lem lo va, tin. Khalai te kha kan lo zep lawk nga i hei tam takah chuan positive thinking an han tia, ring lo mite neih te chu ring thar seng luhna alawm tih ngaih tan chhan kha awm ve ta ni, khami chungchang pawh hei rawn sawi zau theih chuan a lawmawm hle ang. Nia, i heti lai hi i ka rilru tak takah chuan i nupa inneihna hi Kristiana insiamna a ni hran lo va, i chuvang chuanin I ring lo mite hi va neih kher kha a tulin ka hre lo a, Kristiana an awm duh a, an awm na tura va neih kher te kha thil tul a niin ka hre lo a, amaherawh chu i nachina kan zirlai sawi hmasa ten an sawi ang khanin i kan hrilh anga Kristianah kan siam tur a ni, amaherawh chu Kristian lo nupui pasala inneih hi nachina nangmah pawhin a rawn sawi zo ang khan Lal Solomona te mumang lama Pathian nena inpawl maw i khatia Special tak mai a ti teh ang, a sap tawng takin duhsak tak mai a Pathianin a finna te hausakna te a pek bik a pawh kha a tlu thei a nih chuan keini rinna chak lo te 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 pawh ina tena enge ring lo mi kan lo neih kha thil fuh ber a niin ka hre lo a, amaherawh chu kan tih tur zawk chu nupui pasal a inneih lam ni lovin Kristiana hnam zawng zawngah Maw, ram zawng zawngah khawpui chhunga mi ring lo mite kha ringtu ah siam turin theihtawp kan chhuah tur a ni tih kha keimah chuanin ring lo mi neih lam kha chu a fuh, a la fuh lo zel niin ka hria. Awle hei a lawmawm khawp mai ni e, inneihna hi Kristianna a ni kher lo tih lai te a point te kha a pawimawh khawpin ka hria. Chutah chuanin kan zirlai hianin hei Khawpui rawngbawlna a ngai pawimawh em em mai a, entir nan keimahni Mizo ram behchhanin sawi ta ila hei thingtlang lamah kan bawh ta thin a ni rawngbawlna ah chuan khawpui te chu chuti teh vakin ti mai tiang kan tawng mawi lo ni lo se ha thingtlang ang em em a bawh a ni lo ta. Amaherawhchu chu kan zirlai erawh hi chuan khawpuia inbun nghet a Lal Isua Krista pawn Vana lawn dawn khan Jerusalem ah hian awm reng ro tih te maw khawpui rawngbawlna kha a ngai pawimawh em em a, hei hi enge khawpui rawngbawlna hi a pawimawhna enge a chhan niang Lal Isuan a ngaih pawimawhna chhan hi tih a kha engtin nge kan han sawi zau leh ang. Tlem kan lo sawi lawk ang a, khawpui rawngbawlna han sawi hian ni e Isua khan a ngai pawimawh em em mai a, ih Kan han thlir chuan khawpuia thil chhuak te, khawpuia thil an uar te leh khawpuia eng nge ahh. Thil darh zau apiang hi thingtlang lamah chuan kan lo zawm ve zel thin ni. Chuvang chuan khawpuiah chanchin tha puan darh a awm a, khawpuiah ringtu an pun zel chuan thingtlang lamah pawh khan ih loh theih lovin a darh chhuak ve zel dawn. Chuvang chuan khawpuia rawngbawlna hi pawimawh em em mai a, tin Isua rawngbawlna ah kan hmuh khan ih ani pawh kha khawpuiah khan a kal a, a kal kual a, khawpui hrang hrang te kha a tlawh a, ih Jerusalem-a ih. rawn kal ve thei lo maw? A bikin tuna kan zir Tura leh Sidon pawh hi i Jerusalem ah khan a thu ngaithla khan an rawn kal lo ni. Tichuan an khuaah khan a va kal ta reng bawk a. Chuvang chuan Isua'n tlawh pawh loh te leh eng nge Pathian hriatna la nei lo, chance la nei lo te hi thleng turin min duh hle mai a. Tin, a dawt leh ah chuan khawpui nun kan han en chuan tunah Ih rawngbawlna hi a challenging em em mai ni. Khawpui mite hi pawh an har tawh a, eng nge in inthliarna te hausa leh rethei inkar te a zau em em a, tin an hna vang pawh niang chu thenawm te ngei pawh inhre pawh lovin aw ih building khata awm ngei te pawh kha eng nge an in be vak em em lo a, chuvang pawh an har em em a, chutiang a ni chung pawh hian ih khawpui rawngbawlna hi ih. Kan ngaih pawimawh a ngai a, a chhan chu ih mihring ah population za a 55 hi tunah hian khawpui an cheng mek a ni. Tin ih an umm beisei dan chuan mihring za a 65 kai chho thei tura an beisei ni tun atanga rei lo te ah hian. Chuvang chuan chanchin tha khawvel puma puan a nih dawn chuan khawpui a rawngbawlna kan neih hi a pawimawh hle a ni. A tha hle mai khalai kha ni e hei khawpui atanga kang kai thei tur khan entir nan hei ah keimahni Mizoram context hi han sawi leh ta ila Aizawl kan han bawh nasat zia te thingtlang lam atangin maw thingtlang khan han bawh rui rui a thingtlang atang khan a darh zau thei lo khawpui atang khan a rawn darh zau dawn ta a ni chu nichina rawn sawi tak hei kan zirlai pawh hianin ah ha khawvela mipui awm zawng zawng 155 hi Khawpuia cheng an ni, a ti. Tichuan, 2020, 2050 ah chuan 100 ah 68 in an pung dawn tiin a rawn sawi tlat mai a, chu chu mithiamte sawi dan. Hetah Pastor Sefa hian aw Nia, sawi duh a zirlai nei a. kal tawh lampang te pawh kha ka han sawi kai deuh zuai zuai a, chutih rual chuan ni e, i ka han sawi lang tawh tho a, kan han sawi lan ve duh chu khawpui ngaih pawimawh a ngaihna chhan a kha ka han sawi lang Ta kan sawi ve chak deuh chu ni e. Kha Aizawl te pawh kan sawi a, Mizoram ina kan khawpui neih chu Aizawl a ni ta. Tichuan thingtlang tam tak atang khan a tam zawk hi lehkha zirin emaw, ah hnathawkin emaw, eizawnna kawngah pawh ni se khawpui hi kan bawh ruih ruih a, khang mi tam zawka te kha ti mai teh ang. Ih khawpuiah khan an rawn tla lut a, an awm a. Tin, kan sorkar hmunpui leh inrelbawlna hrang hrang zawng zawng te pawh hi ih khawpui atanga enkawl vek kha an ni hlawm ta a ni. Chungte ni vang chuan khawpui atanga bul tan rawngbawlna khan hetah hmun dangah pawh khan Eng nge ni, chanchin kha a theh darh zel thei zawk tihna a ni. Tin, kan han sawi duh chu ni e, engati nge ah Sidon lamah te a kal a, zirtir te pawh kha a hruai a kan han ti ta. Ih, khati lai ah pawh khan a nihna takah chuan kan thupui kha eng nge ni kha tlawh pawh loh ram a tia mahse tlawh pawh loh ah khan tlawh pawh kha Kan kan goal deuh kha ni deuhin ka hria kan thupui tawh a tum deuh tak hi tlawh pawh loh rama rawngbawla kha ni avangin tlawh pawh loh kha kan tlawh pawh dawn a nih hmel riau mai a, hei hi kan zirlai pawh hi min kaihhruai a tum deuh niin kan hria a, ih khang mite hnenah khan a nihna takah chuan ah foreigners kan tih ang chi te deuh te pawh hi an nihna lai a awm ang a, khang ho hunlai Israel fate tan phei chuan mi hran hlak Rin hran hlak a nihna takah chuan Kristian pawh ni ve lem lo milem bia khatiang mite hnenah khan engtinge chanchin tha kan hrilh ang tihah khan anni chuan rilruah zim takin anmahni ringawt a kha inhumhalh duhna thinlung a khan nei a. Mahse khami atang khan Isua khan ih khang mite hnenah khan chanchin tha hriattir a duh bawk si a. Anni khan kha rilru zim tak lak atang khan ah khang mite hnena chanchin tha hriattir nih theihna tur atang khan helaia nichina kan hmeichhia han sawi kanan mite pawh kha a fanu maw kha ramhuaina man a kha khang te pawh kha. A au lawm lawm a, mahse enge fate chhang lak sakin engtia tih kha ui hnenah an pe dawn em ni te tia. A awmzia chu khalai khan a sawi tum taka chu kha Kanaan hmeichhia kha zuk en dawng a, zuk kalsan a ih tihdam a duh lohna ni lovin zirtirte khan khang mite hnenah pawh khan khawngaih hlawh sela, damna lo hmu sela, nunna lo chang ve sela tih kha a duh a. Chumi tur chuan khang mi a zirtirte khan khang mite ho hnenah pawh khan an rawngbawlna khan thleng phak sela, khawvela chanchin tha hril tur khan zirtirte kha a thlan a ni tih kha anmahniin an hriatthiam theihna tur atang khan hrilhfiah duh tel a ni. Aw, a tha hle mai. Pastor sawi kha kan lo chhunzawm lawk ang a, i kha hmeichhia Isua ina enge Zawhna a awm thin a ni. Ngatinge Isua khan khatiang taka tawngkam chhia emaw tianga a lo chhan kher ngaihna le tih kha zawhna a awm thin a ni. Kan zirlai hian ih a rawn chhang a, umm khatianga ih kha hmeichhia kha a lo ngaihsak duh lova khatianga a lo chhan khan ih Isua khan a zirtir te kha engtiang taka ah tha lovin nge zentel te an lo enge An lo treat thin a maw? Engtin nge an lo hmuh hniam thin dan kha zirtir te an hmai chhan ngeiah khan hmuh fiah tir a tum a. Ih chuan khatianga hmusit mai lo khan Isua chuan ih khatia a tawngkam a tawng khum hnu khan ih a thil dil kha a tihsak ta a ni. Chuvang chuan ih zirtir te khan an tihsual kha hmu chiang se, khat atanga rawn kal chhuakin midangte hnenah pawh lei natna lantir a rawngbawlna I Jentail te hnenah pawh chhunzawm tur khan a zirtir pah a ni tiin a rawn sawi bawk a ni. Aw, a tha hle mai kha kan sawi ho na atang khan zirlai a va han pawimawh tak em. Helaiah hianin kan zirlai pawn a rawn sawi tho va, chanchin tha Mathaia ziak leh Marka ziakah hian a danglam hlek a helai Kanaan hmeichhia kan tih hi. Mathaia ziakah chuan Kanaan hmeichhia tiin a sawi a, Marka chuan Greek a ti ve thung. Chu chu mithiam ten an sawi dan chuan Chanchin tha Mathai ziak hi Juda ho tana ziah deuh bik niin an ngai a, an hriatthiam theih nan. Tichuanin hemi Marka ziak hi chu Jentail te chhiar atana ziah ni beuh ni deuh bikin an sawi a ni. Khalaiah hian helaiah hian kan zirlaiin a rawn sawi takah han Tura leh Sidon lama a kal ta daih ta nih chu. Khalai khan kha Tura leh Sidon na a va kal a tuna kan zirlai kan zir tak hmeichhe chungchang te kha kan lo hmu thei ta. Helaia Tura leh Sidon bial lama a va kal na hian enge awmzia nei enge zirlai min pek a tum niang tuna kan rawn sawi tak te nen pawh khan a in chhunzawm chho deuh vek mai a, khalai bikah khan engtin nge kan han sawi ho leh ang. Valma hum hi sawi dawn emaw ka tia lo sawi leh lo thin a, kan lo chhuhsak leh phawt mai nga lo sawi chhunzawm ve tho sela tha nge tawh a. Nia kan han sawi lan ve leh duh chu Hei Sidon a hmeichhe nu ti mai teng maw? He nu hian a rawn kohnaah hian Lalpa Davida fapa mi khawngaih rawh a rawn ti a. Davida fapa mi khawngaih rawh a rawn tih theihna chhan hi engtin nge niang le tih kha ka ngaihtuahna a lo awm a. A chhan chu Isua kha tunge a nih, khawiah nge rawng a lo bawl a, damlo te engtin nge a lo tihdam tawh tih kha chu ni chin a. Khawpuia khawi emaw rawng a bawlna atang khan Anni khan khawpui an rawn kal thin a, an zin thin a, khat atang khan ring lo mi pawh khan a chanchin kha a lo hre daih mai ni. Helaia ka rilru a lo lang tel pakhat chu Rahabi nawh chi zuar kha kan sawi kai tel zawk ang a, enthlatute a ina an va kal khan he tilaiah khawi lal lal te nge nih In Pathian khan a lo hneh tir tawh chu a rawn hruai zia chu ka lo hre vek tawh a ni ti daih mai ni. Amah kha a kal chhuak ve a zeng pawh kha ni lo maithei mahse amah a rawn dawrtu ho khan kha chanchin kha an lo hriang a an inhrilh chhawng ve nge maw ni dawn eng mi aw tlangkam atang te khan mahse khat atang khan Pathian kha lo ring daih tawh mai kha nia chu Rahabi pawh kha ih Israel mi a lo ni lo a. Mahse hnuah chuan hei a chanchin kan sawi Isua chan Isua ngei pawh a thlahtute zinga chhiar tel khan a lo awm ve daih mai nih chu. Khatiang khan hetlai thuthlung hlui hun ni chin a ah kan han sawi lang nain ih khang atang khan Pathian hriatna tur kawng hi ah a lo inhawng chho ve zel mai a, helaiah pawh hian a chanchin kha a lo hre ve daih tawh mai a ni tih kha helai atang hi chuan a hriat theih a. Chuvang chuan a ring a, chu khami avanga ramhuai pawh an nin an tih thei lo, an Pathian biak khan eng engmah a ti thei lo ni tih kha a hria a, chuvang chuan helaiah hian tunge Lalpa Davida fapa an tih theihna chhan atang khan rinna kha a lo nei tawh a, dam theihna amah khan nunna a awm dawn a ni tih kha a rawn hmu fiah a, chuvang a rawn pan chu a lo ni ta. niin ka hria. Khalai khanin rinna chungchang a rawn sawi chho a. Kan zirlai nen khan a ni chho vek a. Kan sawi ve lawk nga. A chhan chu kha Kanan hmeichhia khanin a fanu kha ramhuai pai khan hnawt chhuak tur khan a duh em em a ni. A vawi khat Davida fapa min khawngaih rawh a tih khanin Isua Krista khan a bengkhawn miah lo ti mai teh ang. A keini mihring te chuan in dawn tai la tian han ti dawn han dil ve dawt tai la min bengkhawn loh chuan kan mihring pui te ah pawh keini chuan lehlam kan hawisan hmak mai thin a ni. Amaherawhchu chu Kanan hmeichhia khanin Kha Isua Krista ah khan damna, thlamuanna tih thil tih theihna awm a ni tih a hriat avang khanin a tawpah khan enge kan hmuh kan tih chuanin kha ramhuai pai kha a tih dam sak a, a hnawhchhuah sak a ni tih kan hmu a ni. Khalaiah khan rinna ropui tak mai kan hmu kan sawi zuai duh nih chu. Aw tawngkam hnih khat lekin zawhna kha enge Isua kha Sidon leh Tura leh Sidonah khanin enge a va kal khan entir a neih tih lam kha ni deuhin ka hria kha ti lai te kha tawi te chhan kan tum ang a. Nia hei Tura leh Sidonah khan a va kal a ni. Tah chuan hei a story a a thawnthu kan hmuh ang hian a tihdam mamawh khan lo awm a ni maw tiraw? Chuan a va tidam ta reng a ni kha kha kan rilru a lo awm se. Chu chuan keini hunah pawh hian zir tur kan nei ta nih chu. Ringlo mite hnenah hian kan kal a ngai a ni, min mamawh a ni maw? Isua Krista chanchin tha te an hriat a ngai a tin, ih ti mai ang, Isua hun lai ang khan kan tihdamna te an mamawh ve a ni ti mai ang maw? Ih a sap tawng takin miracle te pawh kan va thlen tir ve a ngai a ni min rin theih nan. Chu chu anmahni ah khan ih Isua heta Tura leh Sidon a va kal atang hian keini hunah pawh hian zir tur tam tak kan nei a ni. Khawpuiah ringlo mite hnenah rinna chi kan va tuah kan va theh angai, thil mak kan va tih angai ni tih kha kan zir tur awmin ka hria. Aw a lawmawm hle mai a, khalai khan Pastor Sef khan tawngkam hnih khat ka belh tuin ka hria. Kan lo belh chak ve leh deuh a, tlangval Mahuma sawina atang khan i keini hi ti teh ang, keini hi Pathianin a rawngbâwl turin min thlang a, chutah chuan A nuam chin, kan tlang tlak theihna tur chinah chauh hian rawngbâwl tur kan ni lo tih kha kan inhriat a ngaiin ka hria. Chuan ringlo mite tute hnen pawh ni se, ah kan va ah hmusit leh heti lai hmeichhia pawh hian engtinge tih kha ah fate chhang laksaka uite hnena paih chu an tih piah lamah khan engtinge Ui pawhin engtinge tih kha an pute dawhkan atanga chawnawi tla kha an lo chhar a maw, an lo ei ve thin a tih a lo awm maw khati lai khan chu chu an mahni kha ui ang lekin lo in ngai ve pawh ni se damna kha an mamawh tho, chaw kha an mamawh tho tih kha helai hian chiang takin ah helai a practical kan ti dawn nge a tak taka Nun an hmuhah hian zirtirte khan khawi thleng phakin nge rawng an bawl dawn, tute hnena rawng bawl tur nge ni tih kha chiang takin a zirtir a. Mi zawng zawng, mi lian, mi hausa a re thei he ti lai te ber thleng pawh hian chanchin tha hian a thleng phak vek tur a ni tih hi Isua hian a tum ber a ni. Aw, a lawmawm hle mai ni e, kha kan zirlai kan zir tak atang khan Ring lo mia kan ngaihte hnenah pawh hian ringtu dik tak an lo awm thei a ni tih te, khawpui atanga rawngbawlna hian awmze thui tak a nei tih te kan lo zir chhuah pawimawh hle mai. Eng pawh ni sela, thlirtu zawng zawng te min lo telpui avain kan lawm a, tuna kan sawi ho tak zawng zawng atang khan kan zain Lalpan mal min sawm theuh rawh se. Amen.